Chibai vek ule, Vanlalnuntluangi, Miss Grand Mizoram 2025 ka ni a, tun hunah hianin Explore Mizoram te nen interview kan nei dawn a ni. Min koh dan hi a tam khawp mai a, Vi tih te Vivi, Tluangi, Tluangtluang tih te, ka leina hnai leh ka u te phei chuanin Bawihte tia min koh te pawh an awm a. Tichuan ka nu hming hi R Vanlalruati a ni a, ka pa hi H Lalrindika a ni a, unau pathum kan ni a, a upa ber ka nei a, nau mipa leh hmeichhia ka nei a, Chhuanpui vengah kan cheng mek a ni. The Salvation Army Chhuanpui Corps a lawi kan ni a, January nili 2002 apiang niin fit nga leh inches sarih a sang ka ni. Kum 2022 khan Pachhunga University College atang Bachelor of Arts, Education, ka zo tawh a, tichuan kum 2024 khan Mizoram University atang Bachelor of Education ka zo leh tawh bawk a, tunah hianin Indira Gandhi National Open University-ah Master of Arts, Education, ka ti mek a, chu Master of Arts ka zir pah chuanin Holy Cross School Chhuampuiah High School English teacher niin hna ka thawk ve mek bawk a ni. Ka lehkhabu duh ber chu a inthlak nasa thin khawp mai a, tunah bik chuanin The Purpose Driven Life by Rick Warren a ni. Actor bikah hi chuanin Henry Cavill hi ka duh viau a, actress kan shoot tel dawn nen chuanin Angelina Jolie leh Anne Hathaway hi ka duh em em bawk. Zaithiamah chuanin genre hran daih an ni a, amaherawhchu Taylor Swift leh Hozier hi ka duh. Alu hi ka duh ber mai chawhmeh ah hi chuan ka hla duh ber ni reng thin leh ni zel tur pawha ka beisei chu Vienna by Billy Joel a ni. Hmun ngainat zawng hi chu rilru thawveng deuha kan awm theihna hmun apiang hi khawi hmun pawh ni se ka ngaihnain nuam ka ti ber zel. Ziaktu ah chuan Cecilia Ahern hi ka ka chhiar nasa a ka duh ber bawk. Model ah chuan Tyra Banks te Naomi te ah an tam lutuk a ka sawi seng lo Shalom Harlow tunlai ah chuan Bella Hadid Gigi Hadid ka sawi seng lo model bik ah kher hi chuan tunah hian ka single a ni. Kawppui tura ka duh zawng chu Pathian thlarau hruaia awm ruihtheih thil a fihlim zaidam leh Mahni lu zo tak leh inring tawk tak innghahna ngam thei se ka duh. Mizote hianin pageantry khawvel kan hmelhriat ve nasa tawh em em a, Miss India te, Miss Universe ah te kan tel nasa tawh a, chuvang chuanin bung thar kan kai zel theihna a nih beiseiin kan la tel ngai lohna Miss Grand Mizoram ah hianin ka tel ve a ni. Miss Grand Mizoram ka ni tih ka inhriat khanin audition dawn a, ka rilruk Mizoram mawina te, Pathian ropuina te, National Stage leh mite hmuh theih zau zawka pho lan ka duhna chu nem nghehin a awm a. Chuvang chuanin ka theihtawp ka lo chhuah tawh sana chu a aia chan leh zual duhna ka nei a. Mizoram ropuina te, Mizoram te kan kan tih theih leh Mizoram mipuite theihna te National Stage a Pho lan theihna chance ka neih dawn avangin ka lawm em em a ni. National level pageant ah hi chuanin vawi khat tal ka tel ve ang tih hi school ka kal lai atang tawh a ka lo rilruk tawh sa a ni a. Amaherawh chu eng ber nge Miss Grand nge Miss Universe nge Miss India nge tih kha nem nghehna chu a awm ngai lo a. Tichuanin ka tana kawng a rawn inhawnna ber Miss Grand Mizoram, Miss Grand India ah hianin tel theihna chance ka nei a, ka tel ta a ni. Miss Grand Mizoram audition ka neih dawn khanin official a thlalak submit tur a awm nual a, chungah chuanin Flo Candy Glam ten min chei a, Richard Shahsel Photography ten thla min laksak bawk a, chu mai bakah Rose Pachuau leh Kawl Len ten ka hak tur te min sponsor bawk a, anni phei hi chuanin Miss Varsity 2023 ka nih atang tawh khanin kan lo thawk ho tawh thin a, ka tan an hlu em em a, anni duhsakna avangin ka lawm em em bawk a ni. Tichuanin Miss Grand Mizoram ka ni tih ka han inhriat khanin min pui turin ka hmelhriat leh ka thian tha te ka han sawm kual a, chungah chuanin team kan indin a, manager atan Amos MS Dawngzuala'n min pui a, tichuanin Paia Pachuau te, Daniel Chhakchhuak te, Isaac Lalremruata te, chu mai piah lamah walk lampanga min train thintu Roa Hlawndo ten team ah min awmpuiin ka mamawh ang apiangah min pui thin bawk a ni. Mizoram tan tia theihtawp min chhuahpuitu partner chi hrang hrang te kan nei a, chung zingah chuanin beauty partner hi Lash Studio by Lalhmingmawi te an ni a, dental partner hi Aldos Dental Chamber te an ni a, nails partner hi Lashes by Nana 0.2 te an ni a, tichuanin hair hair partner hi Ta Bawia Fan Ai in min tihsak bawk a, chu mai piah lamah makeup ka mamawh hun apianga min chei thintu leh. Ka mithmul te, lash lampang te min sponsor thin tu hi Duhkima Vanchhawng a ni bawk a, an chungah hianin thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni. Thlalakna tur hmun hma mawi te kan mamawh thin a, chungah chuanin Westline Studio te, The Joint Creative Space tih te, Sunrise Villa ten min sponsor a, chu mai piah lamah thlalak leh videography lama min pui thin tu VL Ralte tih te, Samuel KT tih te, Rinsanga GR, Mtos Diary, Skarmi Ruatfela Photography tih ang chi te zawng zawngin min pui bawm thin bawk a, an chungah hianin ka lawm em em a. Thawmhnaw lampang, wardrobe lampangah te hianin kan hma bakah khu lampanga ken thlak tur te, arrival outfit tih te leh ken thlak tur chi hrang hrang min rawn tuksak angah te pawh designer chi hrang hrangin min pui dawn a. Helaia shoot naah Rent Little Miss ten min pui tawh a, ken thlak tur te pawh min ngaihtuah sak dawn a. Chu mai piah lamah Buanga chhangte te, Hana khiangte tih te, Escape Engmawia Tluangpuii Hmar tih te, Fungki tih te, Rose Pachuau tih te pawhin kenthlak tur te min buaipui sak dawnin min ngaihtuah sak dawn bawk a ni. Heng mai piah lamah hianin la tih lan duh loh leh la sawi lan duh loh te pawh kan la nei bawk a, in lo ngaichang reng dawn nia. Miss Grand Mizoram ka nih hnu hianin Mizoram ka thlir dan hi Tam takah danglamna a awm a, Mizoram mipuiten min thlawpna leh min duhsakna te chiang takin ka hriat nawn leh phah a, chu mai piah lamah khawthlir na hun te han neih hianin Mizoram mawina te hi keimah ah hianin a thawh dan hi a na lehzual a, heng zawng zawng ka hmuh theih zawng zawng Aizawl khawpui te ka han thlir a, Mizoram tlang mawi tak tak te ka han thlir hianin National stage ah heng zawng zawng hi ka ken tel tur a ni tih ka thinlungah min thawh tir a, chuvang chuanin keimah hianin theih tawpin Mizoram ni tur hianin chan min lak nasat tir em em bawk a ni. Modelling lampang hi show ah te pawh hianin hmuhnawm ka tih chi hi a ni thin a, America's Next Top Model kan tih te pawh kha school ka kal lai atang tawh pawha ka en nasat pawl a ni a, modelling piah lamah hianin pageantry kan tih Miss thlan kan tih hi ka en nasa lehzual a. Ka tet te chang hianin ka tui em em a ni a, thian ho inkawm khawmna ah pawh miss lo thlang ngat ngat thin kha kan ni a, chuvang chuanin a tel pawh hi ka tel nasa a. Kum 2020 khanin Miss Chapchar Kut thlanna ah khanin top ten ah ka lo tel tawh a, 2021 ah Miss PUC top ten ah ka lo tel ve leh tawh bawk a, 2022 ah MZU Miss Fresher first runner up ka ni tawh a, 2023 ah khanin Miss Varsity, MZU Miss Varsity a thlan ka lo ni tawh bawk a. Tichuan kum 2024 ah khanin Femina Miss India ah khanin Mizoram aiawh tura top two an thlan zing atang an thlan zingah ka tel ve leh bawk a. Tichuan kum 2025 a lo nih chuanin Miss Grand Mizoram ka ni a. Kum 2020 atanga 2025 chu engti kawng zawngin emaw pageantry Miss thlan kan tih ah hian kum tin ka lo tel thin tawh tihna a nih chu. Mizo tualzal nunah hi chuanin khawvel hmun hrang hrangte thlir chuanin hmeichhiate dinhmun hi a tha tawk viau a, amaherawh chu hmeichhiate an hlu lo bik riau nia ngaihna hi chu a tawp tak tak rih lo va. Hmeichhia leh mipate hi kan dinhmun leh kan chanvo te inang lo viau mah se Pathian mithmuhah leh kan nihna kan hlutnaah hi chuanin a inang reng a ni tih hi kan hriat nawn leh a pawimawh. Bikini round a tel dawn a ni tih ka hriat khanin Khawtlangin engtin nge an lo dawnsawn ang tih hianin ka rilru hi luah khat nasa em em a. Tichuanin keimah pawhin tawngtaina a ka hlan nasat a ni a, challenge ah kan han post darh a ngai dawn bawk si a. Mipuiina an lo dawnsawn dan turah hianin Pathian ka rawn nasa a, Pathian ka bel nasa bawk a. Chuvang chuanin kan han post ta a, a loh theih lohna avang a ni tih min hriatpuitute an lo ni nuk tawh a. Chuvang chuanin hate comment kan tih ang chi, comment chhia ang chi te pawh kha Ka hmuh theih leh hriat theih chinah chuanin ka dawng mang lo va, hei hi Pathian ropuina lo lan chhuah lehna a niin ka hria, ka tawngtai chhanna ka hmu a, ka lawm em em a ni. Miss Grand International hi khawvel pumpuapa beauty pageant lian ber te zinga mi a ni a, Miss Grand International a tel tur hianin ram hrang hrang atang representative an rawn kal chhuak thin a, chung an representative an ram aiawhtute chu mahni ram theuhah thlan an ni thin a, chu chu Miss Grand India kan tih hi a ni ta a. Miss Grand India a tel tur hianin India ram chhung leh pawn atangin India khua leh tui nihna nei hmeichhia chi hrang hrang ten audition kan nei a, chunga thlan chhuah te chu finalist te kan lo ni ta a. Keini hianin tunah hianin social media competition kan nei mek a, challenge challenge chi hrang hrang min rawn pe thin a, heng bakah hianin June thla tawp atanga inṭan a, July thla laihawl thleng a awh turin Grand Finale turin inbuatsaih in phai lampang kan pan dawn bawk a ni. Keini finalist te ho hianin social media lampangah inelna kan hmachhawn mek zel a, chu mai piah lamah chuanin public voting hawn mek a ni bawk a, description ah hianin vote theihna link leh vote dan tur kalphung te kan rawn dah a, theihtawp min lo chhuahpui turin ka rawn sawm vek cheu a ni. Tichuan June thla tawpah hianin finale tura inbuatsaih turin phai lampang kan pan ang a, July thla laihawl velah finale kan neih theih kan inbeisei bawk a ni. Chanchin thar, a bik takin tualchhung chanchin thar te a rang thei ang ber a, kan hriat theihna a nih avangin Explore Mizoram hi a tha ka ti em em a, phone ah ringawt te pawh chanchin thar tha tak tak te kan lo chhiar thei phah thin a, kal zel se, vul zel se tih hi ka duhsakna a ni.